Football titi part 120na ngaithla ve leh dawn ta ila. Manchester United legend Eric Cantona hian footballer ropui ber chungchang ti hian a sawi a nih kha. Diego Maradona hi englai pawhin player ropui ber a ni reng ang. Ani hian kum 1986 khan FIFA World Cup nomawi a chawi a, kum 1990 World Cup final-ah an van duai thung. Khami hnu kum 1994 khan hrem tawk lovin inlan leh thei ta sela, FIFA World Cup nomawi a chawi leh thei hial ang. Pele leh Maradona te danglamna bera ka hriat chu Maradona kha chu player ropui tak tak te nen an khel ho ve lo kha a ni a, ani kha chuan amah chauhin team kha a khai chhuak a ni. Maradona kha tel lo ta sela, Argentina khan World Cup nomawi an chawi hauh lovang. Chuti rual chuan Brazil erawh kha chuan Pele nei lo pawh ni sela, FIFA World Cup nomawi an chawi thovang, a ti a ni. Eric Cantona hi chuan Pele aiin Maradona a dah sang zawk a, player awm tawh zawng zawngah Maradona aia ropui an awmin a hre lo a ni. Portuguese manager ropui Jose Mourinho hian PSG chungchang ti hian sawiin, PSG hi season liam ta a team tha ber an ni. PSG hi hnehtu lian tak an niin ka hria. An hlawhtlinna kawnga an thil tih te vang chauh ni lovin, hnehna chan hi tih phung pangaia an neih avang zawkin, chu bakah chuan an player tha ber Mbappe chan chung si a, Champions League-a champion chunga an thil tih te kha a ropui hle. Khang te khan Inter Milan Champions League-a ka champion pui tum min ti hre chhuak a, khami tum khan Zlatan Ibrahimovic tel lovin kan champion. Zlatan Ibrahimovic kha Barcelona-ah a kal a, a tawpah erawh keini nomawi kan chawi a, Zlatan kha chuan a chawi ve ta lo, a ti a ni. 2009-2010 season tan dawn khan Ibrahimovic hian Inter Milan chhuahsanin Champions League nomawi chawi inbeiseiin Champions League champion lai Barcelona a pan a, mahse season tawpa nomawi chawi zawk chu Inter Milan kha an ni. Khami tum khan Inter Milan khan Jose Mourinho kaihhruaina hnuaiah Champions League nomawi bakah tual chhungin elna nomawi lian te chawiin treble champion an ni ta hial a, Italian club treble champion ni thei hmasa ber record te pawh an siam a ni. Chutiang deuh chiah chu PSG hian thlen tirin an player pawimawh Kylian Mbappe an chan hnu an season khatna ah Champions League ah a vawi khat nan an champion a, tual chhungin elna champion kim vek bawkin an club chanchinah a vawi khat nan treble champion record an siam a ni. Chelsea ina lak luh an tum thin France goalkeeper Mike Maignan chu a khelh mekna AC Milan in an chelh thei dawn tih a chian hnuah duhsakna a um zuiin season thar atangin team captain ni turin an ruat. Kum 30 mi Maignan hi kum 1961 hnuah Italian player ni lo AC Milan a team captain ni thei hmasa ber a ni a, kum 1961 khan Swedish player Nils Liedholm kha AC Milan captain a ni a, ani hnuah Maignan hi Italian player ni lo zinga he mawhphurhna chelh thei hmasa ber a ni ta a ni. Topic dangah lut ta ila, English club Sunderland chuan Arsenal player thin, tuna German club Leverkusen tana khel mek Granit Xhaka lak luh an tum a, mahse Leverkusen kaihruaitu Manchester United manager thin Erik ten Hag-a'n Xhaka hi a hralh phal lo a ni. Ten Hag hian sawiin, Agent te chuan an duh duh an sawi thei e, mahse he club hian player pawimawh tak tak pathum lai a chan tawh a, player pawimawh dang kan chhuah tir thei tawh lo, thil theih a ni lo. Granit hian kan hnenah kum thum daih contract a la nei a, kan tan a ni hi a pawimawh lutuk, a ti a ni. English Premier League atanga relegate hlim Ipswich Town chuan Manchester United leh Everton player hlui Ashley Young an la lut a, kum 40 mi English player hian inkhelh chawlhsan a la tum loh avangin Everton atanga a chhuah hnuah club thenkhat nen an indawr a, chung zingah chuan Ipswich sawmna hi pawmin free transfer in a zawm ta a ni. Kum 23 atang daih tawh a professional match khel tan hi season tharah pawh championship lamah a la inlan zak zak dawn a, a daih rei hle. Chelsea in player nei tam hle mahsela lak luh lam chhunzawm zel tumin tunah hian Dutch player pahnih RB Leipzig tana khel Xavi Simons leh Ajax tana khel Jorrel Hato te lak luh tumin an dawr mek a, kum 22 mi attacking player Xavi Simons hi club lian dang pawhin an hel a, mahse amah hian Chelsea sawmna hi a bengkhawn deuh ber nia sawi a ni a, an in la lut ngei dawn em tih erawh a la chiang bik lo a ni. Jorrel Hato pawh hi Arsenal leh Liverpool te nena sawi zawm thin kha a ni a, kum 10 mi chauh a la ni avangin Hmalam hun nghah theihna tunah pawh rintlak em em tawh si a ni. Amah hi centre back niin leadership a nei tha hle bawk a, beiseitu a neih nual bawk avangin khawi lam nge a pan dawn tih erawh a la chiang lo a ni. Chelsea hian tun nipui laiin player pakua an la lut der tawh a, an zinga pathum hi chu kum 2023 leh 2024 a an lei fel tawh te niin a bak player paruk hi tun nipui laia an lak luh thar te an ni a. Chelsea hian Borussia Dortmund atangin Jamie Gittens, pound 48 the chhuakin an la lut a, pound 60 senin huamin Brighton atangin João Pedro an la lut tawh bawk a, pound 30 senin huamin Ipswich atangin Liam Delap an la lut bawk a. France club Lyon atangin centre back kum 11 mi Mamadou Sarr hi pound 22 senin huamin an la lut tawh bawk. Hei bakah hian kum 16 mi chauh ni chunga Liga Portugal, Portugala league sang bera debut match khel thei Dario Essugo lak luh nan pound 80 an thel chhuak phal bawk a. Left back kum 11 mi Kian Best pawh free transfer in Preston atangin an la lut a ni. Estevao Willian, Brazilian forward thang duang tak hi Palmeiras atangin kum 24 khan la lut turin inremna an neih pui tawh a. Mahse a khelhna club Palmeiras a loan-a cham chhunzawm tirin pound 29 senga an lei fel hi tun nipuia an seng lut ta chiah a ni. Ani bakah hian kum 23 khan Kendry Paez pound 70 sengin an lei fel a. Mahse a khelhna club a loan-a khelh chhunzawm tirin kum inah hian Chelsea a ani pawh hi a inpu lut ta chauh a. Kum in May thla khan kum 18 pumin season thara Chelsea hian an chhawr dawn ni pawhin a lang ta a ni. Anni ho bakah hian kum 11 mi goalkeeper Mike Penders pawh kum 24 khan pound 70 sengin an lei fel tawh a. Mahse an lei laia a khelhna Genk-a loan-in an khelh chhunzawm tir nghal a. Kum inah erawh Chelsea a inpu lut ve leh ta a. Chuwangin Chelsea hian tun nipui transfer lai hian a hma a player an lei fel tawh te leh tun nipui laia an lei thar te nen an vaiin player pakua lai an la lut thar ta a ni. Blues hian player an nei tam sa hle a, chuti chung chuan player pakua lai an lak luh bel tawh bawk si a. An squad a player langsar an tam bel ta zel a, player dang lak luh tur an la dap mek zel bawk. Heti lai hian an chhuah tir lama Kepa Arrizabalaga leh Noni Madueke te Petrovic te an ni ho lo hi chu langsar deuh an awm mang lova. Chuwangin Chelsea hian hralh lama hma an lak chak deuh hlek a tul a rin awm a ni. Marcus Rashford chu Barcelona in official a an lak luh thu an tar lang ta a. Kum 27 mi English forward hi season thar tluanin loan-in an haw dawn a ni. Rashford hian sawiin Barca ka zawm chungchangah hian superstar rilru keima a awm lova, mahse mipuite erawh ka bara khaih ka ring a ti a ni. Rashford hian loan-a Barca tana khelh chhungin Spanish club hian a hlawh zawng zawng an pe dawn a, United nen inpek ṭawm tur angin an inrem lova, Barca in a vaiin an pek a ngai dawn. Mahse Rashford hian Barca dinhmun hriain United a a hlawh zat aia tlem hlawh a inhuam a, chuwang chuan United a a hlawh pangngai aia 15% a tlem hlawh inhuamin Spanish club ah hian a hlawh tlem sawt dawn a ni. Hei bakah hian video hmasa lama kan sawi lan tawh angin Barca leh Manchester United ten inremna an siam a, Barca hian Rashford hi euro 30 in an lei thei ang tiin thu an thlung tel nghal a, thenkhat chuan euro 35 niin an tar lang bawk. Mahse he inlei nge theihna thu thlung hi Barcelona hian an hmang dawn a nih chuan Rashford loan-a an haw chhung ngeiin thu tlukna an siam a ngai dawn a ni. Barca hian Rashford hi an lei nghet duh lo a nih chuan Manchester United hnenah loan-a an haw na man euro 200 an pek a ngai dawn bawk a, chutiang tur chuan penalty clause an dah tel a ni. Mahse a ngheta an lei dawn a nih chuan loan fee hi an chawi a ngai dawn lo thung. Rashford hian Barcelona ah hian number 14 a ha dawn a, hei hi football khawvela player ropui ber pawl Johan Cruyff-an Barca a a hak thin kha niin Thierry Henry pawhin a ha thin a, Barca club-a player ropui tak tak hming lian tak takina an hak tawh thin hi Rashford hian a chang ta chat a ni. Hei bakah hian Rashford hi kum 1986 hnuah English player Barca tana khel leh hmasa ber a ni dawn a. Rashford hma a English player Barca tana khel hnuhnung ber chu Gary Lineker niin kum 1986 khan a khel a ni. Rashford hian Barca a zawm hnuah a thil sawi thenkhat sawi zui ta lawk ila. English forward hian ti hian sawiin Manchester United chungchang a chhe lam sawi tur ka nei lova, anni hi inthlak thleng hun laiah an awm mek a, he hunah hian engemaw chen chu an awm ta. Ka tan phei chuan ka nuna bet tel tlat an ni a, an tana khelna remchang ka nei te kha ka lawm hle, tiin United chungchang a sawi a. Barca ka zawm hi ka lawm tak zet a, he club hi ka suangtuah thin niin ka in ang maiin keimahah chuan a tla na a ni. He hmun ka lo pan chhan pakhat chu Hansi Flick nen kan indawrna atangin a ni a, ani hi coach ropui tak a ni a, Barcelona ah hian a hlawhtling hle bawk. Season hmasa aia tha a engkim tih kan duh a ni. He hmunah hian team tanpui ka duh a, he club thil tum te pawh ka hmu chiang hle, a ti. English champion Liverpool chuan French striker kum 23 mi Hugo Ekitike an la lut ta a, A manah Paul Magdalene 74 seng tling thei turin an inrem. Ekitike khelhna German club Frankfurt leh Liverpool te hian Ekitike transfer fee-ah hian a tirah Paul Magdalene 69 inpe phawtin a hnuah Paul Magdalene 10 add-ons kaltlangin an inpe leh dawn a, chutiang tur chuan thu an thlung. Chuvangin tunah tak chuan Liverpool hian Paul Magdalene 69 in Ekitike hi an lei a, nakinah add-ons an inpek tlak hunah Paul Magdalene 79 a kai ang. Euro pawisa phei chuan Euro Magdalene 95 lai a tling dawn tihna a ni a, a man hi a tlem lem lo. Ekitike hian Liverpool-ah kum ruk daih contract a ziak a, kum 2031 June ni 30 thleng a huam. Liverpool hian tun nipui laiin squad thuam chak hna an thawk nasa hle a, sum pawh an hmang tam. German playmaker Florian Wirtz lei nan British record siam thei turin Paul Magderuai 60 an theh chhuak phal a, Hungarian left back Milos Kerkez lei nan leh Dutch right back Jeremy Frimpong lei nan Paul Magderuai 70 an seng tling bawk a, tunah Ekitike manah Paul Magderuai 79 sen tlin an inhuam leh bawk. Liverpool hian heng player pali lak luh nan hian Paul Magderuai 250 chuang daih an hmang der mai a, tun nipui transfer lai hian an tal na hle. Ekitike hian season hman zawh tak 2024-25 season khan Frankfurt tan German League sang ber Bundesliga-ah goal 15 khungin assist tum riat a nei tel a, goal contribution 23 a nei a ni. Kum 23 aia upa lo zingah European Top 5 League-a goal khung tam lamah season liam ta khan Mason Greenwood goal 21 khungtu chauh tluk lovin goal contribution neih tam lamah Michael Olise, Mason Greenwood leh Bradley Barcola te chauh tluk loh a nei bawk a, European football-ah kum 23 aia upa lo zingah a tha ber pawl sulhnu nei tha ber te zinga mi a ni. Liverpool tan Ekitike-a risk tisangtu lian taka ngaih ni ta mek erawh season hmasa-a a statistic pakhat goal shot a nei atanga chhuta goal a khung tlem lutuk hi a ni a, Bundesliga season liam ta ah khan Ekitike hian goal shot tum 70 lai neiin goal khung tumin goal-ah a pet tam hle a, mahse heng goal shot tum 70 lai a nei atang hian 12.8 chauh goal-ah a chantir a, a che tha kan tih phenah hian hun tha a khawral tam hle tih a lang. Liverpool tan lo tu thenkhat chuan Darwin Nunez thar a ni e tiin Ekitike-ah hian pressure an siam leh der tawh a, Darwin Nunez angin hun tha ho lam tak takin a khawral tam dawn e tiin an sel tan der tawh. Mahse Liverpool erawhin goal tam tak pai tura beiseiin sum tam tak sengin an la lut a, an ti fuh dawn em tih erawh hunin a hril dawn a ni. Transfer thuleng kan sawi kai hmain inkhel result lam sawi kai ta lawk ila. Nizan khan UEFA Women's European Championship 2025 semi-final khel zawh a ni ta a, semi-final match hnuhnung zawkah hian ram langsar Germany leh Spain hmeichhe team te inhmachhawnin goal khat a lut a, hun pangaiah goal khung thei lova an inhneh tawk hnuin extra time minute 30 an khelh chhunzawm a, hetah hian Spain tan an midfielder pawimawh Aitana Bonmati in minute 13 na Spain chakna goal khungin sikhat faiin Spain hi an chak a, Ballon d'Or sem hnuhnung bera hmeichhe lam chawimawina dawngtu Bonmati goal khung hmang hian Spain hian final an inpet kai a ni. Tihian Women's European Championship 2025 final match-ah Pathiani Zandar kual le chanve hian England leh Spain an inhmachhawn ang. Transfer thule ngaihthlak chhunzawm ta ila, BBC ina a tarlan atang hian bul tan leh ta ila. Hetah hian Italian chanchinbu te an tarlangin Napoli, Italian champion chuan Manchester City atangin kum 20 mi Jack Grealish lak luh an tum a, an dawr mek. The Sun in tarlangin Real Madrid chuan Manchester City atangin kum 20 mi Rodri lakluh an tum a, a man atan pound maktaduai za sen an inhuam a ni. Spanish chanchinbute an tarlangin Xavi Guerra chuan Valencia ina contract ziah tharpui an tumna offer an siam a hnawl a, Manchester United in Guerra hi lakluh tumin kum 22 mi Spanish midfielder hian chona thar hmachhawn a duh niin tarlan a ni. TBR Football in tarlangin Tottenham chuan Manchester United atangin Kobbie Mainoo lakluh an tum a, United a kum 2027 thleng daih contract nei hi Tottenham hian lakluh theih ngei pawh an inbeisei hle. The Sun in tarlangin West Ham chuan Everton elpuiin Juventus atangin Douglas Luiz lakluh an tum chhunzawm zel a, Aston Villa erawhin Douglas Luiz hi lakluh an tum chhunzawm dawn lo niin tarlan a ni. Football Italia in tarlangin Italian club Atalanta chuan Liverpool atangin Italian forward kum 27 mi Federico Chiesa lakluh an tum a. Mahse Atalanta hian an player Ademola Lookman an hral loh chuan Chiesa hi lakluh an tum lem lo a ni. Atalanta hian Lookman a mana pound maktaduai 43 an beisei a, hetiang zat he chhuak hian Juventus in an lei a nih chuan Federico Chiesa hi lakluh tumin Atalanta hian thuk zawkin an um zui dawn a ni. Chronicles in tarlangin London club West Ham chuan kum 33 mi English forward club von lai nei lova awm Newcastle atanga zalen hlim Callum Wilson lakluh an tuma an dawr mek. Florian Plettenberg in tarlangin Tottenham chuan Bayern Munich atangin João Palhinha lakluh an tum chhunzawm zela kum 30 mi Portuguese midfielder hi Bayern a atlak tlum lo awangin chona thar hmachhawn a duh ni te pawhin tarlan a lo ni tawh a, Tottenham hian min theih an inbeisei a ni. Sky Sports in tarlangin Borussia Dortmund chuan Brighton atangin kum 20 mi Facundo Buonanotte lakluh an tum a, Argentina player thang duang tak hi Dortmund hian min theih an inbeisei a ni. France chanchinbu ten tarlangin Marseille leh Feyenoord te chu Brazilian forward Igor Paixão chungchanga an indawr mek a, France club hian pound maktaduai 24 bawr vel an theh chhuak niin tarlan a ni. Italian chanchinbu ten tarlangin Turkish midfielder Inter Milan tana khel mek Hakan Calhanoglu chuan a khel mekna Inter chhuah san a duh a, mahse kum 31 mi hian Italian football khel chhunzawm zel a duh thung. Independent in tarlangin Turkish club Galatasaray chuan Manchester City atangin kum 31 mi Brazil goalkeeper Ederson lakluh an tum a, mahse a khel mekna City hian Ederson hi chelh chhunzawm zel an duh thung. Ederson hian City a kum khat daih chauh contract a nei tawh a, heti chung hian City hian chhawr chhunzawm zel an duh a ni. Standard in tarlangin Fulham chuan an academy player thang duang Seth Ridgian chu chelh chhunzawm zel thei an inbeisei a, tunah hian Manchester United, Liverpool leh Chelsea ten lakluh an tum a, kum 16 mi England under 17 team captain hi Fulham hian chelh ngei an tum a ni. Italian journalist Fabrizio Romano an a tarlan te sei chhunzawm ta ila, Portuguese club Benfica chuan an player lui João Felix laklet an tum a, Chelsea player ni mek hi Benfica hian dawr mekin Chelsea atang hian laklet theih ngei pawh an inbeisei a ni. Real Madrid chuan an jersey number 10 Kylian Mbappe hnenah peta in season thar atangin French national team captain Mbappe hian Real Madrid a jersey number 10 a ha dawn a, Luka Modric a hak thin hi a hatu Modric a chhuah hnuah Mbappe hian a ro chun ve leh dawn ta a ni. Romano vek hian tarlangin Chelsea chuan Netherlands defender Hato an la lut hnai a, mimal thila phei chuan inremna an neih pui tawh. Dutch club tha Ajax a an defender rin rol ni me kum 11 mi Jorrel Hato mana hian Chelsea hian Euro maktaduai 40 bawr vel an sen rin a ni a, ti fel ngai hma bak tlem la awmin club pahnih kara inremna thuthlung a awm angai bawk a, mimal thila Chelsea hian inremna a thupungin neih pui tawh mahsela hma bak hma lak zui ngaihna a la awm nual a ni. Saudi Arabian club Al Nassr in Feyenoord atangin David Hancko an la lut dawn niin lang mahsela Spanish club Atletico Madrid in lanin anni hian David Hancko hi an chang zawk dawn niin a lang ta a, amana Euro maktaduai 30 an seng dawn niin tarlan a ni. A transfer fee ah hian add-on san dah tel dawn niin sawi a ni bawk. Hei wang hian Al Nassr hian defender tha tak David Hancko hi an chang dawn ta lova, Atletico Madrid zawk hian an chang dawn ta a ni. Ole khati chin kha tun tuma football ti ti kan ngaih thak thei chin chu ni leh phawt rawh se.